Chibai levek ule he video chon thil tangkai deuh kan soyanga chin than habit thar nei du te tan kumte thar boka thil ti du thar te pokha inlo nei mai theini thil thadau deuh te entirnan hun man that jok te lo du'a ani lo pon diary maintain te pokhai lo du mai theni khanga tan khan thil pathum effective kalo soyanga heng thil pathum te hi I apply ani chuanin thil thar eng pokha habit a khan iseng lu thei don ani tuna kan soi chananga pakhat na chuan chin than cher chuan habit stack antia ati dan tur chu thil kan chin than sa ni tina khel lova kan ti zia thil pakhat nen khan kan habit thar kan ti du ber kha kan cher chuan don ani entirnan diary ni tin zia kha ilo du ta a claim te tal poni se diary te chu zana kan lo ziak tlang puita ni ti chuan zana ha hi kan lo note zia boka ani lo pon kan lo inbual thin ta a khanga khan zan ha kano zo vele diary ka ziak thinang khatiang chi khan kan thil ti to sa khan kan thil thar ti du kha kan va bel don kan va cher chuan don ti na ni ka inbual zo apiangin lekhabu phek nga tal ka chiarang emo toilet ka mana ka chho apiangin sit up voiceom tal ka ti zelang khatiang khan kan hria thiam mai ka ringa kan ni tin habit umsa a khan kan va bel don ani chu tui in tamilo du ni point enternan fbmo ig online tura kalu rual che in tuinau khat ka in zelang te bo khai ti theya I online zin paule khanin in hnem don ti na khani maya mase kan habit cher chuan na tur kha kan thil ti than lu tuksa ni ta se chutia kar khat vele mo kar ni vel kan ti hnuwa chuanin ngaya kan nei don ani ani hni na emo ani thum na vela kha chuanin kan la thei ngilin emo ti lui deuh te pokha alangai mai theya mase thlani khat vel kan ti hnuwa chuanin habit a kan nei don ani chuan kan thluak khan ngaya aneianga a har salo tel tel bok don ani panina chuan reminder min hriat chhuah tir thei tu min remind tu tur thil kha kan in siam chopang mi pakhat chuan hetiang hian a soya tv wang hian lekhabu hi ka chhiar tam pha khop mai ka chung ten tv en tura an on che hian lekhabu chhiar turin pintana kalu san dei zel atiani khatiang deuh khan min hriat chhuah tir tu tur kha kan in siam chop do ni chu mishing te thil min hriat chhuah tir thei tu lian tak pathuma oma chung te chu kan thil hmu te mun te le rim te hian ni a khoilai mun emo kan hmu te hian hun kal to te kan hriat chhuah thin hi kan thil ti du hriat chhuah nan banga te emo fridge te kan hmu nge tura khan ziak te in kan tar theya tunlai thil tangkai a chuan phone te laptop ti angreng te kan hmang tangkai theini alarm set te ani lopon wallpaper man te po hi atha a kepo phone khoitlem ka du te hian phone khoitlem nan phone khoitlem ro tirngot te hi wallpaper ka hmang thina ni lock screen a khan ka hmang thina chu chuan phone ka me ena peng khanin min reminder min hriat chhuah tira ka khoitlem pha thina ni ti chan tera chuanin point masa ami pokha thei ngili hlau chuanin toothpaste da na bula te khan diary tirngot te pokha han tar tala a hriat chhuah tir don che ni ani lopon bible kha ilo chhiar tam du ta I wallpaper a te po bible lem emo imudona I hmu nge na tur I khumlu zona khan bible tirngot te pokha tarla a hriat chhuah tir don che ni khatiang khan reminder kan in siam thiam chuan kan hriat chhuak anga kan tan khan ti a ol don ni kha habit thar kha a to ber pathum na chuan video danga po kan soi thin to a reward loman hei hi thil tangkai lu tukani a thil eng po kan te hi eng emo loman le nomna don let kan du wanga ti kan ni thina ni habit lu kan soi chungchanga po khan kan tar lang to a kan thlok hian nuam ngal thil hi adu thina ke mani po hian tuna nomna hi nei kan du thina ni
tuna nuam em lo ma se nakinata na hlok na tangkai jok nei si ho te hi tingar ngar tur chuan taima le mani in thunun thei ni ve deuh kha ngai thina ni nuam kan ti sa shim shim to te ani lem lo chuan abikin kan thil ti tran tera phei chuan kan thil ti thar du kha thil tha kha nuam kan ti ngoi ngoi sa ani lowang ti kha chu arin theya nilo se chu habit thara form ngai lo khan ama pon kan ti thinang chu wang chuan kha kan thil ti thar du kha kan thil nuam ti to sa nen khan kan thlun zom don ani kan thil nuam ti sa kha reward ta kanin pedon ti na ni chu kan thil ei du zong ani emo thil nuam kan ti sa kha mase taksata na poilo thil ni theita se chuan kha reward kanin pek loman kanin pek kha habit thar kan ti chau khan in pe ila ani lo pon azo a chuta chuan kan thluak khan he habit ka tia piang hian eng emonom na ka mule thin ti kha alo thin chhia don ani nuam kan ti apiang hian dopamine alo in release thin kan ti kha kan thluak kan bum ve ti na ni ber chu a thlon maya kan nuam ti zong te ti par lo khan habit thar form nan kan chhor don ti na ni eile ina ni emo thil dang te po enteran ke po hi exar la kha kalo that cheve theilu tukani chuan nitin pc shots video hi ka ngai thla thin bok ta a ti chuan ka thon thungai thlak thin chu exar lak awanga ka lomana tan khan ka in pe thin ta ni rei tak ni lo ma se exar lak lo ai chuan atha shim shima ti chuan video lo chhuat thar po kha ngai thangal rengot lovin exar lak huna tan chau khan ka khe ka exar lak te kha a phur oma thon thu ka ngai thlak don chuan exar khal kalak phota ngai thin ti na ni ani lo chuan exar lak kha nuam ka ti zok zok box si lawa khatiang khan in sha thiam mai ka ringa khatia kan ti lo kha chuan kan thil ti tum thar kha nin om tak nia kan thluakina a hria tla chuan tei rei pe kha a har thina ni hi fa te en kol na apo hian a apply thei thawa entenan lekhai zir lo chuan phone ni en lawang ti ai chuan lekha i zir zo a I enang tila an phur jok mai thei ni naw pangpo hi lo man siam sak thiam chuan en kol hi an ol sam thin an ti ni ti chuan khang thil pathum te kha habit thar form nana thil tangkai te chun ni a voi khat kan soinon le zoyanga pakhat na habit share chuan pahni na a remind tu pathum na chuan loman reward te kha an ni heti zong hi ni a lepeka kan hmule tho donia